kan hmu tak ang hian Mizorama accident Rapthlak ber Kawnpui dai accident lung an phun na Hmun ni a mi somthum le pali lai nei an bora la tian hei a hmun hma te pawh in an sa an chei bol na sa ve em a hi tama tanga ron tlan thla hi ani a hetlai hmuna hian che sual ta in a thang lampang lai khu kham khu a thui vak lo a thui lo te khu ania poi khop mai ti hian granite te pha in a hmun hi an ti fel fai ta ani mulo tam takan lo om takin ti in kan han tar lang ani e hetlai mi hi ani a chuan api ami hi kum an ti dik lo ho ang siam that le na